A dahna atangin savawm a chhuak. Aizawl sahuana savawm dahna hmun enclosure-ah thing a tlu lut a, chuta tang chuan savawm a chhuak. Heti lai hian sahuan chhungah ngei a la awm a, zaninah pawh man tumin hma lak mek a ni. He thil thleng chungchang hi Lungverh Local Council lam pawh hriattir an ni tawh. Public Notice, Ni 30 thla thum 2024 leh ni 31 thla thum 2024 a thli leh ruah thawk avang khan Aizawl Zoological Park chu thing tlu leh thing zar tla ten harsatna tam tak min thlen a. Visitors te kalkawng hnawk leh animal enclosure chhunga thing tlu lut te chawpchilh taka then fai nghal ni mah se power supply line te thlenga a chhiat avangin vawiin thlengin chinfel theih a la ni rih lo a ni. Hetiang a ni mek lai hian ni khat thla li, 2024 zing lam thli leh ruah a rawn thawk nawn leh avang khan savawm enclosure pawn lam atanga thing tlu lut atangin kan savawm pakhat hi chhuak ngei niin hriat a ni a. Zingkar atangin chhui zui hna thawh a niin vawiin ni khat thla li, 2024 zan lam thlengin zu area chhung ngeiah a la awm a ni tih finfiah a ni. Tranquilizer Gun, College of Veterinary Science and Animal Husbandry, Selesih ten phal taka min hman tir leh zu trap thang hmanga chan mek zel a ni. Savawm awmna hmunin a zir lo vangin Tranquilizer Gun hmanna hun remchang pawh la awm lovin zanin thlengin Tranquilizer Gun leh trap thang hmangin zu staff ten an la vil reng a ni. Hetianga harsatna hrang hrang kan tawng vangin ni hnih thla li 2024 Tuesday hian Zoo hi visitor se tan khar rih a la ni a la ni dawn tih kan inhriat tir a ni. Mipuite hriatthiamna kan ngen e an rawn ti a. A va den fua fua ve tawh amaherawh chu a a tha viau e. Sahuan atanga a la chhuah loh te chuanin a la tha a ni mai. Sahuan atanga chhuah vaih chuan pawi dawn lutuk tih khan hi a. Hei hi tak hi ka mit a la em em mai a ni. City bus conductor ah hmeichhia an tam tawh tih hi. Hei hi kan han chhiar lai phawt ang. Aizawl khawpui chhung leh khawpui pawn hnai deuh a city bus service ah hmeichhe conductor an awm nual tawh. ACBOA chhinchhiah chin pawh mi 22 an tling tawh. Aizawl City Bus Owner Association office atanga zalen thu dawn danin an chhinchhiah chinah hmeichhe city bus conductor hi tun hnai deuh atangin an pung a, tuna an chhinchhiah chin chi chu mi 22 an ni. Mizo hmeichhia te zingah Aizawl City Bus conductor hmasa ber conductor licence nei chu nula Vansangkimi daughter of K R Lal Lalfaka Lawipu niin Aizawl City Bus Owner Association chuan chawimawi nan lo hlan tawh a ni. Nula ngat a la ni a. Eizawnna kawngah mi taima tan chuan hnathawh tur a tam a, tunlaiah chuan Mizo hmeichhia ten mipa te thawh tur chauh nia ngaihna tam tak an thawk an thawk chho mek. Mipa te ang thovin theihna leh thiamna pawh an nei tih an lantir mek zel bawk a ni. Nakinah chuan mistiri, cement mistiri leh tih velah te pawh hmeichhia hi an la kat fur mai thei a ni. Tiraw tharum thawh ngai deuh a ni a marawh chu marawh chu cement mistiri tak chu tharum thawh ngai lovin a ti thei a helper hovin tharum an thawh thung a ka tiang kha a ni a Mizo hmeichhia te sawi tawh angin bazar ah phei chuan kal ila hmeichhia te tih tur a maw tih mai tur a hmeichhia vek an thu tawh a kan sawi tawh kha chawhmeh bazar ah te pawh maw mipa hi an thu mang mang lo a ni sasat ah pawh lunglei ah te pawh a ni sasat ah pawh hmeichhia deuh vek a ni thu tawh a ni he thil hi. Hmeichhia te hi an kawl hrawng kawl hrawng ka tih khan tawngkam a mawi lo deuh ang e an chhel viau mai a chu chu lehlamah chuanin ah hmeichhia hi mipa ai hianin an chhel zawk ang mawni chu aw tih theih tur hi a ni a a chhan chu nupui fanau enkawl a tih aw nupui te han ti ila pasal fanau enkawl thung lah te pawh a ni ang a tawng thu chhe lovah pasal te thih san tawhah te pawh hmeichhia zawk hian rin ai hianin. Ah fate enkawl zui a tul pui zui hi an ti thei viau mai a zawkin a chuvang chuan hmeichhia te hi ka sawi thin a Pathianin mipa leh hmeichhia siam a taksa ah chuan mipa leh hmeichhia ni mahse kan thluak ah leh hemi kan rilru ah hi chuanin mipa hi hmeichhia kan nia hmeichhia hi mipa thluak A pe daih em a ni chu aw ti tur hianin hmeichhia hi chhel zawkna leh tih hi ngah viau mai a marawh chu pum rual leh an taksa te hmeichhia ni vang hianin a chhel lo zawk a ni mai a tih te kha ka ngaihtuahna lo awm a. Hei hi ka la hre ngai lutuk lo va, an sawi chu ka hre tho a, mahrawh chu mi 22 lai mai conductor kan lo awm tawh tih hi a tha viau e, engemaw tih tha viau e. Mipa ai ringawt chuanin mipa hmeichhia te chu mipa te chu hei polite lem lo ti deuh pawp pawp nam deuh thak thak te an lo awm thin a, hmeichhia chu ni ve lo turah te pawh han ngai ila a tha awm e. A tawp nan chuanin Miss Mizoram an ti chho mek a, ka la react lo a mumalin Official candidate for Miss Mizoram 2024, Miss Mizoram 2024 thlan tura Lalhmingsang hi chu Kolasib District aiawh tura thlan a ni. Hei chu a va zo lo ve. A hmel chu Kolasib District aiawh kan zoom umm a nih hi. Hei chu a bar bi zaih mai. A pian a tai fek leh fek loh a mawng len tih vel ai mah chuan a bar bi zaih mai a, tun hma miss kan lo hriat thin hnam dangin a miss an thlan a miss kan lo hriat thin pian riau in ka hria hei hi chu a hma mi te kha an pian lutuk lo ve ah ka tihna a ni tho mai mizo duh chi nia hei chu mizo duh chi chiah lo a pian a hi a hmel erawh hi chu tha viau a hmeltha hle mai hei chu mitmeng mawi tlat hmeltha reuh e tih te beiseina sang hle mai tih te chhe lo e district Kan district nge nge te chhe lo hle mai tih vel te a ni. A hmel chu a hmel hliak aniang sawi ni a pian chu an sawi lem lo maw? Ka nu ka zan fa te an chhe lo ania tih vel te a ni a. Aaa hmel tha vek in ka hria ten rawn ti bawk a ni. Ngawi teh miss hi an thlang tawh an thlang mawlh mawlh tawhin ka hria kan zawng chhin ange aw. Engtin ah kan la react duh dakin miss Mizoram 2024 tih hian an zawng chhin ila. E hei, ni hnih kal ta an tihna an ti nasa tawh mai. Nakinah mumal deuhin kan la react ang chu heng te pawh hi tiraw kan la fak zui a. Hei an ti nasa mai zawn ni ta maw? Kan khat thuak thuak nga tun atan hrih chuan. Chhingpui a ni a, Saithuma kawn veng atanga lo kal ka ni. Unau pathum kan ni a, a milai a milai ka ni. Amah chu zam ve a nih kha. Inbuatsaih. E nakinah kan la en ang hei. Open edition an la ti nasa viau mai. Miss Mizoram i hmuh dan Lak lak a hma lak mi pawh kha Miss Mizoram i Hi hmuh pawh dan hmel hi chhe lo. sawi a kan han zawt a. Keimahni Hmel lampang. tha kha kan lo en ni mai keini chuan maw quality hi a kual em tih lampang hi kan hrethiam ve vak lo a. Eeee hei khi men kawmna vel chu kan react lo anga. A in tha viau. Khimi open edition lai tak an kawmna leh tih vel te hi kan la en dawn ni aw. Minute 20 bawk vel a nih hi en tur. He nu hi hmel tha zek khi nu khi. Eng emaw tih hmel tha riau. Eee khai ngawk la en hrih lovang nakinah kan rawn react ang. Ka rin aiin ka phur riau mai. Kan ram in miss kan mamawh hrih lo mitei mah leh thawh hreh nei lo kan mamawh zawk miss an interview ve zawk a hnathawh hreh an ngah lutuk a an ti ve ang chu tih vel. Kan ram in miss kan mamawh avangin miss an thlang hleinem zawk a zaithiam kan mamawh avangin zaithiam te kan thlang hleinem entertainment hi hriat thiam tur a nia entertainment leh entertainment chi khat ve a nia hei hi chu maw chu chu kei chu ka pawm ve dan a ni chu chu entertainer. Chu ni chiah lo maithei a miss chu amaherawh chu entertainment chi khat ve a ni. Mizo film tam tawlh tawh Mizo film siam tawh su tih ringawt ang kha a ni lo maw hei hi chu tlem in kan thlir dan hi kan hriatthiam a ngai.